Chu khawngaihna mak tak mai ringtute nunah chuan maw sual tih chakna hi bo hlauh, meizuk chakna te kha kan nei thei tawh lo. Sim chakna lo piang tlat, zu induhna pawh tawp, mipat hmeichhiat chakna pawh kha tawp tlat, kan chak thei tawh lo, kan nung thei tawh lo tih lam a ni lo, tih duh tawh lohna kha lo piang a nih chuan. Helai mi lo kal thei ngate nge kan hlim loh? Ngate kan lawm thei loh? Khaile hei chhiar rual ang le, engtin nge Pathian kan hmangaih ve ang? Zona thawn khat bunga chang thumah, Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, kan zuan tawk tawk te, kan bingbilit vak vak te hi. Ka chhiar dik em? Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, kan au tuar tuar te, kan bingbileh tawp tawp te, a dik em? Pathian kan hmangaihna chu maw thil dang pakhat mah awm lo, a thu lo awih mai hi a ni. Engvangin nge Kross a lo awm a tul kher na chhan hre lo hian mi tam tak vawiinah hianin pawl hrang denomination kan awm phah a, chhandam nih inring em emin kan boral hlawm dawn a ni. Chu pawi em em mai chuvang chuan vawiinah hian he thu hi naupang te ber pawina an hriatthiam thei tur khawpa chiang leh mawla han sawi ka tum dawn a. Chin khan tantu khan a rawn chhiar chhuak tawh a, Kraws thu boral mek tana atna a nih zia ka chhiar tawh lo vang a, tin a rei lutuk loh nan. Kan Pathian hi tu nge a nih? Hmangaihna khat Pathian a nih zia chu chu kan hriat tawk loh vang hian sualah kan lo tla pil thin a lo ni a. Khailei chhiar rual ang u kan zavaiin kan mut thluk lo nan aw. One two three. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu Amen. Pathian chu hmangaihna a mak in ti em? Mi thenkhat chuan Pathian kan lo mitthla dan, kan lo hriatthiam dan a chu nuhrawn thinchhia an sawi ang mai a. Thil kan han tihsual lek a kan chunga thin ur a min rawn hrem nghal mai zel thin. Pathian ni hian an lo ngai thin a ni. Mahse kan Pathian chu Bible chuan hmangaihna a ti tawp mai a ni. Chumi kan hre fuh ve chu hei ka lawm em em a. Sangkhat zakua 65 Christmas dawn khan He Kraws thuah hian ka lo tui ral ve a, ka lo piang thar ve a, chutih lai chuan Baptist kohhranah ka la awm a ni. Isua Krista Kraws avanga a thlawn mai a chhandam thiam chantir ka lo ni tih kan hmu chhuak kha ka hlim ve khawp mai a, Pathian thu sawi theihna thil pek kha khami zan atang khan ka dawng nghe nghe a ni. Jeremia bungkua khan a chhuang apiang erawh chuan hei chhuang rawh se kei hi Lalpa ngil neihna te, rel dikna te, felna te lem ang thiantu chu ka ni tih hi mi hriata an hriatthiam chu heng thil hi ka lawm zawng a ni si tih Lalpa Pathian thu chhuak a ni tih. Awle, van khawpui chu a tirah sual awm lohna khawpui a ni. Khawvel siamtu Isua Krista hianin khawvel a siam lai khan tha famkimin a din a ni. Mi tam takin Pathian hi thuthlung lui hun lai chuan Pathian nun rawng, mi hrem hmang Pathian, Kraws atang kha chuan Pathian hmangaihna, lainatna mi ngaihdam hmang ang ten an lo sawi thin. Mahse thuthlung lui hunah pawh khan hei kan Pathian hi lainatna khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngil neihna leh thu tak ngah, mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin tih hi a lo puang daih tawh a ni. Chuvang chu vawiinah hian Pathian kan hriatthiam dan atang khan kan nun hi a lo danglam dawn a ni. Jeremia bung 31 chang thumah khan, Mana ka nen Lalpa lo lang chuan heti hian a ti, A ni. Hmangaih tawp lovin ka hmangaih che a. Chuvangin lainatna in ka hruai haw che. Hei thu hi a mawi ka ti lutuk a, ka chhiar vawi khat atang khanin a chang te ka theihnghilh thei tawh lo ni chu maw bung leh chang te hi. Yes, I have loved you with an everlasting love. A mawi ti ro maw? Chatuan hmangaihna in ka hmangaih chu. Mihring te in hmangaihna hi chu rei lo te a ni. Umm. Pathian chuan a thil siam tinreng a en a, tha a ti. A awm dan zawng zawng pawh hi a tha famkim a ti tawp mai a ni kan Pathian hi maw. Khawvel an siam te khan hei universe kan ti maw. Pathianin lei leh van niruk chhungin a siam a ni kan tih khan he niruk chhunga lei leh van a siam a hi a tha famkim a ni rawh mai ni. Sual pakhat mah a awm lo a ni chu. Tichuan, chu Pathianin a khawvel a siam tha famkim ah chuan vantirhkoh chhiar sen loh te pawh an siam khan tha famkimin a din a ni. Hei, a thil siam chuan a ngai teh tha a ti em em a ti tawp mai a ni. Chinah khan kan chhiar tawh a. Heng vantirhkoh te hian sual an nei lo nih chu a tirah duhthlan theihna nei vekin a siam a ni. Amaherawh chu hei naupangte hriatthiam turin aw heng hi thawnthu hi kan sawi lawk dawn a, a tawpah kan tum tak kha chu kan rawn khalh goal ang a. Chu vantirhkoh a siam te zingah chuanin a chungnung bik kha awm ta a ni, an hotupa maw? A hming chu tunge kha? Lucifer. A ropui khawp mai a, a hmel a tha lutuk a, mei vam ang mai a ti Bible chuan a hmel that zia chu. Vam sen hum mai ni chu maw? A rilruah chuanin ngaihtuahna sual lo lut ta tlat mai. Ama ho khan Isua Krista kha chibai an buk thin a, Pathian engkim siamtu a khah chibai an buk thin a. Mahse, tum khat chu a rilruah ngaihtuahna sual a lo lut ta. A mawi a hmeltha lutuk a kha induhna chapona a lo nei a. A rilruah chuanin vanah ka chho vang a, Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thu phah ka chawi sang a, inkhawmna tlang mar tawp reh ta awmah chuan ka thu anga chhumai sang zawk hian ka chho vang a, chung nung ber angin Isua Krista ang khan ka awm ve mai dawn tih kha ngaihtuah a. Tichuan van mite kha, van tirhkoh te kha tihian bum a va tum ta a ni. Pathian Jehovah kan tih hi Khawngaihna nei lo, hmangaihna nei lo, a dan min zawm tir a khirh deuh a min awp beh mang Pathian a lo ni a, keimah zawk hi chibai min buk ula, min worship ula, dan zawm pawh ngai chuang lo, zalen deuhin in awm ang tih kha a va thlem ta a nih chu maw? Isua Krista huatna thinlung kha a lo nei ta a ni. Bible-ah khan chuan thawkhat bung thum chang 15 khan tu pawh a unau hua chu tual that a ni tih kha lo chuang a ni. Tual that suh tih dan kha vanah Lucifer hian a lo bawhchhe hman tawh a nih chu. Nangni zawng in pa Diabolo hnena chhuakin in pa duh zawng tiin duh ni. Anni chu a tir ata tual that a nih thu taka amah awm lo a ti. Chuan dan awm lohna erawh chuan bawhchhiatna pawh awm lo reng reng a tia Bible-ah khan. Vanah khan Pathian dan bawhchhiat tur lo awm tawh nih chu kan man thiam em? Umm. Tu pawh thil tisual apiangin dan a bawhchhe thin. Sual hi dan bawhchhiatna a ni. Khawiah nge sual a lo awm hmasak ber kan tih chuan Eden huanah a ni lo. Evi kha a ni lo. Vanah Pathian lalthut phah bulah Lucifer atangin Ngaihtuahna sual, Pathian laka helna thinlung leh Pathian dan bawhchhiat duhna thinlung a lo chhuak hmasa a ni. Tichuan van mite kha a va bum ta a. A tir chuan van tirhkoh te hi inpum khat lutuk, lungrual em em mai, hlim em em a Pathian fak ho thin an ni a. Amaherawhchu chu Lucifer-a chuan Pathian chu hmangaihna nei lo, nunrawng, nuhrawn thinchhia ang mai, a dan khir tak mi zawm tira zawm thei lo reng reng chu hrem nghal mai thin Pathian angin a va sawi ta a nih chu. Chuan min zui ula keimah zawk hi min worship ula min chibai zawk ula ka thu hi awi zawk ula ngin in zalen zawk ang tih khan a va thlem ta nih chu. Vantirhkoh khan mak an ti khawp mai lungrual taka khatiang a van khawpui a awm thin. Engkim siamtu Pathian Jehova chibai buk ho dial dial thin. An hlimna ber pawh Isua Krista chibai buk kha a ni a, Pa leh Fapa chawimawi kha a ni a. Mahse, Lucifer-a hian a bum ta a, an inngaihtuah buai ta, tu zawk nge kan zui zawk ang? Engkim siamtu Jehova leh a dan zawmna lam hi nge tha zawk anga Lucifer-a hnung zuia dan zawm tur engmah awm lo duh duh tih theih tih khan ngaihtuah ta nih chu. Umm, dan zawm kher ngai lo ang ti zawng khan Lucifer-a lam an rawn zui ta, an thlang ta a. Chuanin Pathian chuan he thu hi a rawn puang a, Kei Lalpa hi ngil neihna te, rel dikna te, felna te lei hmang thintu ka ni a ti. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh in nun theih nan van tirhkoh te kha in duh duh thlang rawh u le, in hmaah nunna leh thihna awm e tih kha a hriattir a. Kei Lalpa engkim siamtu hi min thlang a, ka dan leh thupek zawm hi in duh zawk a nih chuan chatuan in in nung ang. Amaherawh chu Lucifer a hnung in zui a, dan leh thupek zawm a ngai lo in tih nih chuan chatuan in in boral ang, in duh zawk thlang ro a ti a ni. He thu vek hi Mosia te hnenah khan Lalpan a lo puang tawh bawk a ni. Awle tichuan Vantirhkote chuan duan thlang fel ta a nih chu. Nangni, hetiang hun lai hian lo awm ta ula nge in tunga in thlan zawk ang le? Umm. Mahse Vantirhkote khan Isua Krista ai khan Lucifer-a kha an thlang ve ta a nih chu. Mi tam tak khan maw? Hmun thum a then a, hmun khatin Vantirhkoh Lucifer-a kha an zui a, hmun thum a then a, hmun hnihin Isua Krista an thlang ta a nih chu. An hrethiam tiro? Awle. Tah chuan tu thu hi nge awi zawk ila tha ang tih kha tumah an la chiang lo. An rinna in duh an thlang ve tawp mai a ni. Chuan vanah indona a lo awm ta tih inlarna hmutu chuan Mikaela leh a tirhkohte chuan Dragon chu an do va. Dragon leh tirhkohte pawh chuan an do ve a, nimahsela an hneh ta lova. An hmun chu vanah awm ta bawk hek lo. Tin, Dragon lianpui, rulpui, tar, Diabola leh Setana an tih khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta, lei an paih a, tirhkohte pawh an paih thla tel ve a ti. Khat atang chiah khan Lucifer-a kha hming dang a lo vuah ta Pathianin maw? Setana, Diabola, rulpui tar tih kha a hming a lo ni ta a ni. Engvangin? Sual tan chhuaktu a nih avangin, helna chawk chhuaktu a nih avangin. Chuan a hnung zuitute khan Isua Krista hmangaiha a thupek zawmna ai khan Lucifer-a hnung zuia eng dan mah zawm loa duh duh a tal vel kha zalen dawnin an hria a, a hnung an zui ta kha a nia. Mahse an han indo ta avanah chuan An chak ta lo a nih chu Lucifer leh hote kha an vaiin leiah paihthlak an lo ni ta a ni. He khawvel thim tak maiah hian paihthlak an lo ni ta. Tichuan vanah chuanin au thawm a lo awm ta a ni. Chhiar rual ang le. Tin, vanah chuan aw ring takin, Tunah chuan kan Pathian chhandamna leh thil tihtheihna leh ram chu lo thleng ta, a Krista thuneihna nen. Kan unaute hektu, kan Pathian hma chhuna zana hek thintu chu an paih thla ta si a, tiin vanah au thawm a lo awm ta a nih chu. Engvangin? Pathian dan leh thupek zawm duh lo ho zawng kha leiah paih thlak an ni a, Vantirhkoh Thianghlim te khian a rawn um thla a nih chu maw? An hlau em em mai a ni. Heng ho hi tunah hian. Ramhuai tia koh an lo ni ta a nih chu. Vantirhkoh kal sual ho. Isua Krista hnung zui duh lo, a thupek zawm aia eng dan mah zawm a ngai lo tia awm mai hi zalen ber ti ho zawnga kha leiah paithlak a ni ta. Chu chu ramhuai tiin kan lo sawi ta, evil spirit. Chu veleh Pathian chuan Lucifer hnenah hian ti hian a rawn sawi ta a ni. Aw Lucifer, Lucifer hi var par tiin Mizo tawng khan an lo letling a, Morning Star maw? Zing lam fapa engtizia nge van a tai tlak tak chu le? Hnam tin ti tlawmtu engtizia nge lei a sa thlak ei awm tak chu le? I rilruah chuan vanah ka chho ang a, Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thu phah ka chawi sang ang, inkhawmna tlang mar tawp reh tamah ka thu ang a, chhumai sang zawkah khian ka chho ang a chungnung ber angin ka awm ang i tih thin vei nen khan. Nimahsela, Seol-ah khuarkhurum tawp retah hremhmun mei dilah tina paithlak ila ni dawn a ti a ni. Chuan Lucifer-a khan thil a tisual a ni. A inchhir lutuk a mahse sap tawng takin point of no return maw? Kir leh thei tawh lo tur khawp khan a duhthlanna kha a kal thui lutuk a, engti kawng mah khan a hawi let thei tawh lo, a sim thei tawh lo. Chuvang chuan chatuan a boral tur a lo ni ta. Engtin nge leiah sual a lo luh ve dan? Chu vanah chuan sual a awm ta lo. Vana sual tan chhuaktu zawng zawng paihthlak thenfai vek an ni tawh. Vanah khan sual a awm tawh lo maw? Pathian thuawi thlangtute chauh an awm ta a ni. Engtin nge leiah sual a lo luh dan? Umm. Leiah khan Pathianin Evi leh Adama te chauh kha a la siam a nih chu. Nupa tuak thar te kha an hmeltha em em mai a. Tichuan, lei chungah Lalnu leh Lalpa ni tur leh he khawvel pumpui luah khat tur khan Pathianin a dah a. Hlim tak maiin Pathian dan leh thupek te chu zawmin he khawvelah khan an lo cheng a ni. Chu chu Setana'n a va hmuh chuan a isik ta em em mai a. Ehe, khawvela hi hei mihring Pathian a siam te hi ka hneh leh theih phawt chuan vanah Pathian kha hneh lo mai la, he leiah hian ka lal thutthleng ka hung ve ang, ta tang hian van Pathian ka do ang tiin Evi leh Adama kha a va thlem ta a nih chu. Khang a thlem dan chanchin zawng zawng kha chu inhriat vek avang khanin ka sawi chip chiar tawh lo ang a. Mahse naupang hriat thiam zawngin kan sawi leh ang. Evi leh Adama te hnenah khan in Pathian hi maw? Hmangaihna nei lo Pathian. Amah an puitu mah ngai thei lo. Dan khirh taka min awp beh hmang Pathian a ni em aw? Chuvang chuan vanah pawh a bulah ka awm hrep tawh e. In Pathian hi a thu awi duh suh, keimah thu awi zawk ula. Heng thei te hi ei rawh u, i nei a phal lohna chhan hi a hmangaih lo chu an ti vel a nih kha tiro. Chuan rul pui tar angah khan a lo inlar ta. Chuan Evi thinlung chu lo hmin ta. Pathian amah hmangaihtu ai khan Lucifer-a rulpui tar Setana thu kha awiin chhiar hriatna thei kha a va ban ta do do mai a, a lo a, a ei a, pasal pawh kha Adama kha pe ve ta. Tichuan an pahnihin sualah an lo thlu ta. Khat atang khan Pathian chuan Evi leh Adama pawh kha a hnawt chhuak ve leh ta Eden huan tangin. Mei khan daih vir tawn zawk zawkin Eden huan kawngkhar kha a ven tir a, tichuan chatuan a boral tur an lo ni ta. Pathian thuawi aiin Pathian thuawi lo kha tha zawk dawn i maw an ti a, mahse Pathian thuawi lo kha a lo rapthlak a ni tih kha an hre tan ta. Chuan mihring te ah chuan ṭahna in ro a rawn rel tan ta, thlaphanna in ro a rawn rel tan ta. Eden huan atanga hnawh chuan han nih chiah khan he khawvel hi Setana lalna ram a lo ni a, mihring te chu Setana thuhnuaiah an lo awm ta, khat atang khan thing hnah te an lo ṭil ṭan ta, thi tih awmzia khan lo hrethiam ta, pangpar mawi tak tak te kha an lo chuai a, Khawvel chu hreawmna leh lungngaihna in a lo khat a tir a, hnim hring mawi tak tak, mual pawng mawi tak tak, pangpar mawi tak tak awmna kha thlaler ah a lo chang ta a ni. Hei sual hnathawh a lo ni ta a nih chu maw? Tichuan mihring te pawh chu dam lo thei, a tawp a thi thei an lo ni ta. Mi pakhat avangin sual khawvel a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Chuvai mi zawng zawngin thil an ti sual tawh, chu sual man chu thihna a ni, a ti. Chutiang chuan he khawvel hi Pathian thu awih lohna avang khan sualah kan lo awm ta hei, Hortoki te pawh lum em em hi sual vang a nia. Ruah lo sur te pawh hi sual vang a nia. Thihna te, lungngaihna te, ṭahna awm te pawh hi sual vang a nia. Tarna te lo awm a hei, keini te pawh kan lo tar ve ṭep tawh a hei. Hmana ka lo kal lai lo dam thin te pawh khan lo dam tawh lo an lo thi tawh a, pawi em em mai. Tichuan mihring chu engti kawng mahin vanram an lut thei tawh lo a, Eden huanah pawh an lut thei tawh lo ni chu. Engvangin? An sual tawh. Sual leh tha Pathian khan awm dun thei tawh lo. Mahse Pathianin Evi leh Adama te kha a hmangaih loh vanga a hnawt chhuak a ni lo va. A hmangaih loh vangin a hnawt chhuak a ni lo a, a hmangaihna kha chu a la ngai reng a nih chu mak in ti em? Hei chhiar rual ang le, Jeremia bung 31 chang thum ti ti tha leng aw. Hmanah ka hnena Lalpa lo lang chuan heti hian a ti, A ni, hmangaih tawp lovin ka hmangaih che a, chuvangin lainatna in ka hruai ka hruai vang che. Umm. Hla phuahtu chuan mal min sawm turin van khua rawn rel a, Eden kawngkhar an hawng leh ta tih thu a lo phuah chhuak a ni. Heng ka lung a ti leng em em mai. Vanah khan hlimna awm tawh lo. Engvangin? Pathianin a hmangaih em em Evi leh Adama te he khawvel luah khat tura a dinna te kha Setanan a lo bum a, sualah an tlu a, Setana kut hnuaiah chatuanin an boral tawh dawn tih an hriat khan Pathian kha a hlim thei tawh lo. Engtinge niang tia an ngaihtuah khan Isua Krista chuan, A, an aiah keimah ka thi mai ang tih kha a lo intiam tawh angin thi turin Mari kawchhungah nausen angin a lo piang ta a ni. Tichuan, a lo pian hnuah khan a lo sei lian a, kan ti zung zung ang aw. Nazareth khuaah khan biakinn ah lo lut ta a ni, Sabbath ni ah. Luka bungli chang 18 ah khan, Riang vaite hnenah chanchin tha hril turin Lalpan mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm a ni. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh mitdelte hnena mit var nei lehna thu sawi tur te, tih duhdah tuate chhuah tirna tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur tein mit tir a ni, an ti ta a ni. Khatia van atanga e nge ni Setana leh hote paihthlak an nih hnuah Setana khan Evi leh Adama te kha Pathian chu misual angin a lo zirtir a, hmangaihna nei lo angin a lo zirtir a. Tin, universe danga khawvel danga Pathian fate hnenah pawh khan Pathian chu roreltu dik lo hmangaihna nei lo angin a lo sawi tawh a ni. Mahse, chung zawng zawng chu rawn khing thla tur leh rawn hnial dang turin Isua Krista kha a lo kal ta a. A rawn sawi hmasa ber, a sermon hmasa ber chu hei hi ni ta a ni, khawvel a lo kal khan. Baptisma chan hnuah ni 40 zan 40 Satan a rawn bei a, mahse a hneh zo ta lo a. Chuan a sermon hmasa ber chu hei hi ni ta a ni, mihringte hnenah khan Riang vaite hnenah chanchin tha hril turin ka lo kal. Heng mitdel te mit varna lehna tur te, Lalpa lungawi kum thusawi tur tein an ti ta. Chuan Setana chuan Pathian chu hmangaihna nei lo angin a lo sawi tawh. Mahse Pathian chuan a Fapa Isua hmangin a mizia rawn tarlang ta a. Mitdel Setana'n lo tih del tawh te kha rawn ti dam a, phar nana lo vei tir te kha rawn ti dam a, Zeng kal thei lo, che thei lo te kha a rawn ti dam ta zel a. Tichuan, Bethesda dil kama kum 18 zet damna beiseia lo mu te pawh kha a rawn ti dam ta zel mai a ni. Chu Setana ve thung kha chuan mi kha a ti na, mi kha a ti rethei, a ti hlum. Rukmang chu ti hlum tur leh ti chhe tur lo chuan a lo kal lo tih kha. Mahse Isua chuan ni li lai thi tawh Lazar te pawh kha rawn kai tho va, uire nu te kha rawn ngaidam a, Zakaia misual hlep ruk mang te pawh a ngaidam a nun thar a pe a, Samari hmeichhia pasal bik pawh nei hlei thei lo, tuna pasal neih lai mek pawh kha pasal tak tak a ni lo. A dang panga pawh nei tawh, tuna neih lai phei chu pasal tak tak pawh a ni lo. Chutiang a pawm lai nei misual milebler an sawi pawh kha nun thar a rawn pe a. A rawngbâwl dan zawng zawng mai han en khanin Isua Krista kha hmangaihna in a khat a ni. Chu chu Pathian kan tih chu a ni. Pathian hi tunge nih kan hriat duh chuan Isua hi kan en tur a ni. A fapa mal neih pa ang chhungawm ngei khan a chanchin a hrilh tawh a ni tih. Chuan kan Pa vana mi tih hi hmuh theih loh Pathian a ni a, mit lawngin a hmuh theih loh. Rinna chauhin kan hmu thei. Mahse chu Pathian chu kan hmuh theih dan kawng tha ber chu a fapa mihring a lo piang, mihring a lo chang. Kha mi nun kan va en atang khan Pathian hi tunge ni tih kan hmu a ni. Kum thum leh chanve zet khatianga hmangaihna nen rawng a rawn bawl a, eitur nei lo te hnenah eitur a pe a, damlo te ti dam a, phar te ti thianghlim a, ramhuai pai te hnawh chhuah sak a, mithi te kai tho a. Khatiang anga rawng a bawl hnuah khan nang leh kei Adama thlah zawng zawng te khan chatuan nun kan neih theihna turin kan sualna zawng zawng kha phur a lo ngai ta. Gethsemane huanah a zu kal ta a ni. He Gethsemane huan hi ka zu tlawh ve a, hman kumah khan Isua Krista tawngtaina ka zu kal ve a ni. Tah hian Isua kha tawngtai ta a ni chu maw? Ka pa rim i tih chuan he Novi ka hnena ta la sawn rawh, nimahsela keimah thu ni lo nangmah thu ni rawh se tih khan a tawngtai a. He Gethsemane huana thing tar deuh deuh khi in lo hmu thei maw khi? Khi khi hei hi min hruaitu chuanin kan zu kal tum hian hei Gethsemane huan bulah thla ka la a, khi khi lai thing tar bum bulah khian Isua dam lai hmu phak Isua dam laia olive thing tiak olive thing Isua tawngtaina bula olive thing Tun thleng a la dam awm chhun a ni e tiin min hrilh a ni tak tak ni maw? A dang zawng kha chu lo ṭiak thar zel lo puitling chho zel kha a ni a, a ti. He mi zanah hian Isua chu lungai zet maiin a ṭawngṭai a ni. Mihring a lo chan ve vang khan Pathian ni si kha mihring ah angah a lo piang ve a ni. Chaw nangmahni ang, keimahni angah hianin. Engvangin nge tih chuan kan sualna zawng zawng aiawh turin Pathianin kan sualna zawng zawng kha a lu chunga nghat dawn ta, tawngtai ta. Thih kha a hlau ve nih chu mawle. Pathian meuh pawh ni mahse la, thih kha a hreh ve ngawih ngawih mai a, a chhan chu sual a nei miah lo a. Misual anga chhiar an ni anga, chil chhak khum te a ni dawn a, thiam lo chantir a ni ang, an vu ang, an sawi sang a. Kha kha khati lo pawh khan mihring hi chhandam dan a awm lo maw le aw Lalpa tih khan an tawngtai thin a mahse a kawng dang a awm lo. A zirtir ten an lo mu thil san. Ka rilru lungngai em em thin a khawp hial a ni a ti. Chutah a lo kal leh again Olive huanah khan a tawngtai kha a bawk khup thlawp thlawp a mang ang em em mai a. Chuan a zirtir ten an lo mu thil san leh a, a thlaphang lutuk an tawngtai leh a, thahnem ngai leh zualin a tawngtai a, a thlan chu tih zawk hian chhiar teuh le, a thlan chu thi far lian tak angin leiah a far a, thlan hi hei tunah pawh ka thlan a rawn tla, thlan hi eng nen nge inang in tih? Thlan hi eng nen nge inang? Tui nen a inang turu. Mahse Isua Krista kha maw Gethsemane huanah khan a thlan kha thi lirin a lo chhuak a nih chu. Mak in ti ang. Engvang nge? A lungngai lutuk a ni. Misual ni miah si lo, mi tha famkim, Pathian tha famkim ni si a kha. Khawvela mi zawng zawng te sual nihna kha Pathianin a chunga nghat dawn a. Chu chu a thih chil anga, nang leh kei erawh chu mi fel famkimah min puan a tum ta tlat mai ni. Han ngaihtuah teh u, chu chu in huam ve dawn em? Vawi lo vawi a inpuh pawh hi na ti ru maw? Rukru lo pui rukru inpuh te na deuh mai nia aw. Kei pawh tel laiin ka cousin brother khanin an fu rua min puh ringawt mai, kan ru der si lo a, kan insual phat mai ni. Umm, Lal Isua hi misual ni miah si lo kha sual a puh a ni dawn ta a nih chu. Chu hei thi tur a ni, misual a ni tih kha ngai dawn ta a ni. Lung chhah deuh mai pher hi hmun hnih an ver kua. Tah chuan Isua ke khan rawlh a lehlamah, a ke lehlam kha lehlamah khan an rawlh bawk a nih chu lungah khan. A hnuaiah khan thingfa kan kham an phuar bet a, Isua kha chhuak thei miah lo. Chuan a lu atangin keler thlengin tikhan an han vaw ta tak tak thin nih chu. Chu chu min hruaitu ina a sawi dan a ni. A tukah zankhuan sawi sak hnuah Pilata hnenah an hruai a. Pilata khan a sualna reng reng a hmu thei lo. Chhuah a duh a ni. Mahse mipui kha a zah si a, khenbeh turin a pe ta a. Tichuan, Isua Krista chuan amah khenbehna tur thing kraws kha a pu a, chauh em em khan kawng lakah vawi tam tak a tlukpui a. A tawpah luruh hmun an tih khan va hruai thleng a. Tah chuan misual dangte khan khengbet ve a, misual pahnih an khenbeh te kha an tal vak vak a, khengbettu te kha an chhian lawh bawrh bawrh mai a. Mahse Isua khan khenbeh dawn khan leiah khan thing an mut a, thingah khan amah kha tian a zuk in siam rem a, khenbeh turin a zuin pe a. Damlo te lo tihdam thin a kut phah nem mawi tak mai chuan thir khilna hrawl tak mai chu dim lo takin an kheng bur ta chawt chawt mai a ni. Tichuan, an han tung ding ta ur ur mai, an khen ve zawh chuan a na ti em em mai a, mahse a taksa na ai khan enge na ti zawk a nei. Isuan kraws a thih chilh kha maw, a taksa natna kha thih pui miah lo. Lungngaihna. Nang leh keia kan sualna maw? Heti khawpa min ka tawrhsak tawh hnuah pawh zu an la in lui tlat tur te hi aw a van hrehawm tak. Heti khawpin an sual vangin ka tawrh tawh hnuah pawh kuhva an la ei lui tlat tur te, mi an la zu lui tlat tur te, ka chawlhni an la bawhchhe lui zel tur te, ka dan an la bawhchhe lui zel tur te, aw an nun theihna atana heti khawpa ka tawrhsak tawh hnuah pawh chu chu ring duh loa Lucifer-a Setana zawk thu an la awi lui tlat duh tur hi an na ka va ti em tih kha a thihpui zawk chu a ni ta tlat mai a ni chu. A taksa natna kha hre chang tawh lo reng. A thi ngam tak tak dawn a Satan an hriat takah khan Setana kha rawn mang ang ve a ni. Engvang nge a thih chuan enge mang an na tur chhan? Aw, a dawt sawi a lang dawn. Tin, a lo thi ni ngat chuan a saseh a chan dawn Setanan. A saseh a chan tih awmzia kan man em naupangin? Khawvela mihring Adama thlah zawng zawng te kha Setana khua leh tui khan lo ni tawh maw? Setana ta vek khan lo kan lo ni tawh a. Isua Krista kha a thih vaih chuan a thisenin min tlan chhuak dawn tihna a nia. He khawvel leh a chhung awm zawng zawng kha a tira neitu dik tak Pathian ta a ni leh dawn tih Setana an hria, a mang ang ta a. Tah chuanin engtinge ka ti ang aw a ti a. Isua Krista kha an thih khan lir a lo nghing a, Golgotha thlan mual kha rawn sawi nghing ta hluk hluk mai a. Chuanin lir nghingah te chuan lungpui te khan khikeh ta rawi rawi mai a. Hlauin bak lengin a kheng bettute pawh kha an tlan chhia a. Setana kha a khur ta, a mang ang ta a ni. Engvang nge Isua Krista kha hmangaihna nei lo nun rawng angin a lo sawi dar tawh a? Mahse Adama thlah dan a bawhchhiat tir mihringte kha a lo la hmangaih lutuk. An tan an nun theih nan a la thi duh a ni tih kha Kalvari hian a rawn tarlang ta a ni chu. Setana chu a zak ta ngawih ngawih mai Isua Krista'n thih chiah mai khanin. E khai, ka dawt sawi a lang chiang ta. Pathian chu hmangaihna tlachham nun rawng angin ka lo sawi tawh si a le. Mahse hei a nunna a hlan phal ta si misualte tan. Tih kha Setana thinlung kha khawi ta lutuk a. Enge? I lo en ang aw khi khi. A chung khi in chhiar thei em aw? Calvary Cross a Isua Krista a thi a ni tih kan han thlir khan, khawvel an han thlir khan, universe in an han en khan Pathian hmangaihna thuk zia a lo lang chiang ta a ni. Pathian chu hmangaihna khat a lo ni. A dan bawhchhe duhtute tan pawh khan an nun leh theih nan a la thi duh tih kha lo lang ta. A pahnihna a va han rel dik teh reng em? Sualna man chu thihna a ni tih kha a danah khan a lo siam tawh a. Misualte ngaidam a duh si. Amaherawh chu ngaidam ter ngawt sela dan lo angin a ngaidam dawn tihna a ni ang a. A dan angin ka ti hlum mai ang ti dawn se, Setana khan thi ringawt turin mihringte a siam, Pathian chu hmangaihna nei lo tia lo puhna khan a puh dik dawn si a. Chuvang chuan Pathian khan mihringte kha ngaihdam a duh bawk si. A dan kha hnawl thei bawk si lo. Dan ang taka thihna kha thlen tir a duh bawk sia. Mihringte an thih kha chuan ting an awm dawn tawh si lo. An aiah ka fapa a thi tur a ni maw? Isua Krista an thih chiah khan Pathianin dan a pal zut lo. Sual man thihna tih kha dan ang takin a fapa chungah a thlen tir. Chuvang chuan Pathian hi rorel tu dik a ni, Setanan rorel tu dik lo tia lo puhna zawng zawng kha Kalvari Kraws khan a rawn chhang thla fai vek a nih chu. In hrethiam em? Awle, a dawt leh ah Pathian dan hi hnawl chi a lo ni lo. Engti kawng maiin Pathian dan hi tih bo theih a lo ni lo. Hnawl theih ni sela Isua khan thi miah lovin mihringte kha ngaidam mai ang. Mahse sual man chu thihna a nih tlat avangin thihna kal tlang loin Pathian hian sual a ngaidam thei lo. Chuan Pathian dan hi a va lo nghet em? Pathian dan kha hnawl leh tih boral a nih ai chuan amah Isua Krista pawh kha a thi zawk tur a ni. Chu chu Pathian rorelna a ni. Chuvang chuan Calvary Cross kan thlir hian Pathian dan ngheh zia te, Pathian rorel dik zia te, a hmain a thuk zia te kha a lo lang a ni. A palina chuan Pathian dan bawhchhiat kha a va lo pawi ve. Ngaihdam an nih theihna tur chuan amah Pathian meuh pawh thiah ngai. A va han pawi tak em dan bawhchhiat hi tih kha rawn tarlang a. Chuvang chuan tirhkoh Paula'n he thu an hriat hian Kraws thu hi boral mek tan atna a lo ni. Pathian ni si khan engati nge misual tana a thih duh? A at thlak ta ruk maw? Thi lo khan ngaidam mai mai se kan ti mai thei mahse Pathian chu maw rorel tu dik a ni a ngai a, dikna Pathian, justice an ti maw, dikna Pathian kha a ni a ngai a, God of justice, dikna Pathian. Dik taka rorel dawn chuan sual man kha thihna a pek a ngai. Mahse misual te kha dan ang takin min ti hlum ta vek sela, Setanan kha hmangaihna nei lo ka tih kha tin universe hma khan a hek dawn si. A puh dik dawn si. Chuvang chuan Pathian chuan min hmangaih a ni tih lantir nan min ngaihdam a duh bawk si. Min ngaidam ta ringawt se, thihna kha thlen tir ta lo se, dan kalh in a khawsa tihna a ni dawn bawk sia. In man thiam tiro. Chuan dan kalh a awm kha Pathian tan a thiang lo, rorel tu dik ni turin. Mahse, dan in a phut thihna kha a Fapa Isua Krista chungah a lo tla ta. Pathian chuan dan ang takin ro a rel. Mahse, chu chu a pawi khawp mai. Pathian dan bawhchhiat a pawi lutuk a. Ngaihdam kan nih theihna tur khan kawng dang awm thei tawh lo a, thih kha ni tawp mai a ni. Chuan dan pawh chhiat pawi zia hi Kalvari a lo lang a ni. Tawp berah chuan enge lo lang ta? Setana i van lo dawt thei chiang ve le. Pathian chu hmangaihna nei lo tiin a lo pu a, lo hek a. A dan pawh chhiat a pawi lo te a lo ti a, a thuawi kher a ngai lo te a lo ti a. Pathian thuawi lo hi boralna lo ni tih hi Kalvari hian a puang a ni tih kha kan hmu ta a ni. A tawp berah chuan heta ka ziah tel lo hi ka sawi tur pawimawh lai tak chu a ni. He Calvary Cross kan thlir hian enge kan hmuh kan tih chuan Adama chhungte zawng zawng leia mihringte kha Krista thihna avangin ngaihdam an ni leh ta, thiam chantir an ni leh ta. A duh apiang leh ringngam apiang kha vanram an lut thei tawh dawn tihna a ni. Hallelujah Amen. Chu chu ni. Mi tam takin hei hi an hrethiam tlat lo mai. Awle he Kraws kan han thlir hian tu zawk chu nge Pathian dik zawk? Setana zawk chu nge Pathian dik zawk nia Isua Krista chu? Khawi hi nge kan thlan zawk ang tih kha a chiang ta larh larh mai a. Hla phuahtu chuan ka thlarau i chhandamtuni hnenah thu a rawn thlen ta a. Tunah Lalpa ka duh ka thlang tawh ang tih dawt kha nge ni kha? I thu chauh ka ring ang tih hi an lo phuah chhuak ta a ni. Vawiin helai kan thusawi ngaithla tute u, he Kraws thu kan han hmu tang hian Thlarau Thianghlimin kan hnenah a thu min rawn hriat tir tak atang hian sual kawng zawh fo hi kan va thlang duh nge? Sual kawng zawh tawh lo a, Isua Krista hmangaihna chhang let a, a thuawi hi tih kha kan inngaihtuah a ngai ta. He pa hi lema kan rawn tarlan nei hi kawtchhuah a ding a ni. Mi pahnihin an sawm, Pathian Pathian vantirhkoh leh Setanan an in chu a ni he pa hi. He Isua Krista aiawhtu vantirhkoh hian he pa hi i sual simin Isua Krista hnenah lo kal rawh. Nangmahni sual kha i sim thei lo va, i zuin te nangmahni hneh thei lo va, i meizial zuk thin te, i kuhva ei thin te, i sahdah hmuam thin te kha nangmahin i sim thei lo. Mahse Isua Krista hi rawn bel la, i awm ang khan lo kal rawh. Chuan chatuan nunna i la chang dawn, Isua zarah tih kha a sawm a. Setana ve thung chuan, He he, i duh leh zu in rawh, pawi lo. I duh leh Sabbath pawh bawhchhe rawh, pawi lo. Isua i tan a thi tawh lo, ring mai rawh, tawk. Nangmahna dan zawm ve kher kha ngai lo. I duh leh zu in la, i duh leh mei zu la, pawi reng reng lo. Chhandam in dawn tho tho tih kha rawn thlem ve ni chu, khawi nge in awi zawk ang? Amaherawh chu vawiin ah hian kei chuan heng cross thu ka lo hriat thiam atang khan ka duh ka lo thlang fel diam tawh a, tunah Lalpa ka duh ka thlang tawh ang, i thu chauh ka ring ang ka lo ti ve tak avang khan Pathian thlarau pawlna ka lo dawng ve ta a, Isua ta ka lo ni ta. Isua ta ka lo nih tak chinah kha chuan a thu awi turin min ti chak ta. Ka meizial zuk te min hneh sak a, ka sahdah hmuam te min thinthlak sak a, ka zuin te min bansan tir a, nula tlangvalna mipat hmeichhiatna leplerna tun tinreng mai tleirawl sual nawm chen chakna zawng zawng kha Thlarau Thianghlim hnathawh zarah ka lo hneh ta. Vawiin thleng hian a chanchin tha hi ka lo puang ve ta a ni. Rawngbunga changai chhiar rual ang kan zavaiin one two three tin Thlarau Thianghlim kan hnena min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlungah a lei tawh avangin a ti. Thlarau Thianghlim khan Kalvari Kraws min han thlir tir khan Pathian min hmangaihna lo mak zia, misual tan pawh nun a lo hlan duh zia min han hmuh tir khan kan thinlungah Pathian hmangaihna kha rawn leih ta. Chuan amah hmangaih let ve chakna kha lo awm ta tlat mai ni chu mak deuh mai chu maw? Chuan engtin nge Pathian chu kan lo hmangaih ve tak ang? Amah hmangaih let ve na kha a lo tul ta. I Mizorama thil thleng pakhat a rei tawh deuh a, kan sawi lawk teh ngaw. Hman kum kum 30 40 dawn a liam tawng a. Zan laiah hian ri chawrh chawrh mai a, oi va na tak e, min chhan ru min chhan ru tih ri hian hria a ni zan laiah. Tumah an chhan ngam lo ri chawrh chawrh mai a, chang leh ṭe vawn vawn a. Misual paliin mi pakhat an khawih rawn a nih chu. Pakhat khan a chemte hriam tak mai khan a mawng tam a an vit pawp mai a, chuan an zai hlawih hlawih a, ke zi khat dawn mai khan zai thla a. Mi taksa hi kan ei dawn, zu nen kan hmeh dawn a ti. Oi, a va na tak em a ti a, ṭe vawn vawn. Pakhat a lo kal leh a, a ke chawnah cage chanve vel a rawn hlep leh a, na te lutuk. Pakhat a lo kal leh a, a ban puam ti hi a rawn hlep leh a, a ṭe vat vat mai. Pakhat a lo kal leh a, ban rek hi a rawn zai te hian khaiwei hnuang mai a, thi chu chik zawih zawih mai. Thiante u, min chhan, min ngaidam rawh nge inchungah tihsual ka nei. Damdawiina min kalpui lo ka lo dam leh pawn phuba ka la dawn chuang lo. Khawngaih takin tih khan a ngen ngawih ngawih a, a velah hian mei a rawn de set set hlawm a, a rawn ngaithla thup a, tumah chhan ngam an awm lo a ni. Ka tui hal em mai tiin a au a, chu chu a tawng hnuhnung ber a ni ta. A thisen chhuak nasa avang khan a thi ta a nih chu. Tichuan a sate chu zanah an chansawm an kang a, zu nen an va hmeh a. A ruang kha a thlang kawrah khan an hnuk thla a, chhawlin an chhin a ni, thing hnai. A tukah chuan ui pakhat khan mihring kut tum bung hi a rawn pu ta vo vo mai bazarah. Police ho khan an chhui ta a, rapthlak an ti khawp mai. Kawrah chuan mi ruang chu an zu hmu ta. A kut te chu lo bung a, a mawng tang te lo hek diai duai a, a ke chawn te lo hek a, ban puam te lo hek diai duai mai a. A tisa te kha an hlep kaw dek duk mai a. Damdawiinah an post mortem tan han an en chiang a, doctor chuan he pa thihna hi an na lutuk a, a tawrh hi a na lutuk a, patling sawmin inthen sawm sela in enge insem sawm sela tuar tawm ta se a tihna a nih chu. An thi vek ang a ti. Chu patling sawm thihpui tham kha kha pa khan khami zan khan a lo tuar a nih chu. A chhungten rilru na lutuk a, phuba lak an chak lutuk a, an tap ngawih ngawih mai a ruang an hmuh ni chuan. Thiante u en teh u, Isua Krista kha maw Kraws a thih khan patling sawm thihpui tham ringawt a tuar ve lo. Eden bawhchhian atanga Adama thlah zawng zawng leh khawvel tawpa mihring sual zawng zawng te tawrh tur thihpui tham kha amahin a tuar asin. A mak lutuk. Min ngaihtuah ngai em? Chuti chung chuan min hmangaih lutuk avang khan kha kha a tuar ngam a ni. Chu chuan min hmangaih zia kha a tarlang a. Vawiinah hian ka sual em mai kei chu Pathianin min duh ve tawh lo ang, ka tawngtain pawh chhang duh lo ang, min kalsan tawh aniang te in ti em? Zak rawh u, khatiang khan tawng ngai reng reng suh. A Fapa Isua Krista Kraws hian en tai langin kan tawrh ai min tawrhsak duhna rapthlak lutuk zia hian hmu ila, Pathianin min hmangaih ve lo aniang a tih hi a zahthlak ngawih ngawih. Pathian chuan min hmangaih lutuk a ni. Chuan Calvary Cross ah hian Pathian chu hmangaihna a ni tih kha lo lang a. Chu chu min an lo ring duh, an lo hmangaih let ve duh nih chuan chhandam an lo ni ringawt mai dawn a ni. Khaile hei chhiar rual ang le, engtinge Pathian kan hmangaih ve ang? Zona thawn khat bunga chang thumah Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, kan zuan tawk tawk te, kan bingbilit vak vak te hi ka chhiar dik em? Engtinge tih? Pathian kan hmangaihna chu hi ni, kan au tuar tuar te, kan bingbi leh tawp tawp te a dik em? Engtinge ziah? Pu Dingluai. Pathian kan hmangaihna chu maw thil dang pakhat mah awm lo, a thu lo awih mai hi ni. Amen. Mahse engvai nge khawvel hian chu chuan hreh tlat? A thu awi aia a thu ni lo zawk hi ngatinge an awi duh tlat kan tih chuan Setana thlarau an chang a ni. Pawi lutuk a ni. Kraws thu an hmu fiah lo a ni. Chuvang a ni ni, he kraws thu hi boral mek tan atna a lo ni chang chu. Chuan engtinge tih zawn a thawn khat bung li chang riatah hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni. Lal Isuan a zirtirte hnenah engtin nge tih nang leh ke hnenah he thu i sawi. Nangnin min hmangaih chuan i rawn lam vak vak dawn nia, i rawn au vak vak dawn nia, i rawn bingbi leh tawp tawp dawn nia, tual laiah te a ti em? Ti lo! Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te zawm ro. If you love me, keep my commandments tih mai a ni. Mahse chu chu mi tam tak hian a ngai an ti ta lo tlat mai. A tul an ti lo. Thian dan te a thupek zawm kher kher ngai lo. Hman deuha Chanmari kawna min hnialtu pakhat phei chuan Chhawna min tia maw? Min Pu Biak min ti lai nin Chhawna min tia. Biaka min min ti thin. An inchhawn a, a ti a awm a chum a. In Pathian thu awi dan te hi e a ho e mai a, a khir khan mai mai. Ui ret in la ngai thu tak em em a, lei leh lei in nawt mai mai ania. Kan taksa hi lei a siam mai mai ania. Min han tia nih chu mawle. Ka en vang vang a mah kha. A hring hrana ka ram huai hmu hmasak ber i ni ka ti. Chu pakhat phei chuan tawng uar leh zual a, mi nu chunga ui reng ka bawh reng lai pawhin ṭek in mideng hlum sela maw, chhandam ka in dawn tho tho an ti a nih chu. Chu Setana chuan a thuawi kher a ngai lo tiin vantirhkoh te a lo thlem thlu tawh a. Van atangin paithlak an lo ni tawh. Evi leh Adama pawh kha ei mai ropui lo, in thi dawn lo a lo ti tawh a. An awi an ei a mahse an boral dawn. Mahse Pathian chuan khati chung chung khan kan boral phal loh khan thihna hmangin min rawn tlan tawh a. Dan bawhchhiat pawizia kha Kalvari ah a rawn puang a. Pathian thupek bawhchhiat rapthlak zia chu a thihna hmangin a rawn puang chhuak tawh a. Chuti chung chuan engati nge khawvela Kristian inti tam ber hian Pathian dan sawm kan zawm kher ngai tawh lo, Pathian dan te kan zawm tur pawn tawh lo, kan bawhchhiat tur Lalpan dan te min pek a ni tihian an ti mai mai TMEF ho te a rapthlak lutuk a. Hmangaihna awmzia an man ta lo ni. Chuvangin Pikimi hi Lo tehkhin ta la palai nen hian Pi Kimi hian palaia nupui ka nihna bo chuang lo e tiin hetah Chhuanthangi u hminga hnenah hian zantin hi a va riak ta mai sela. Lai nupui ka ni tho tho tiin lai a rawn bawl ta lovin a thu awi ta lovin maw Midang bulah khan va riak zan tin ta mai se. Engtin nge ni a inrin? Pu Laia khan a then dawn a ni. Ui re ni tlat. Hmangaihna a ni tawh lo kha kha chu. Chutiang chiah chuan Isua Kristan Kraws-ah thihna hmanga sual sual zia leh Pathian dan bawhchhiat pawi zia a rawn puan chhuah tawh hnu pawha Pathian dan bawhchhe duh zawng leh kar tina a Sabbath thianghlim bawhchhe zawnga Kristiante min la kaltir mup mup thei hi Setana hi a mak a ni a, Pathian thinlung a na ngawih ngawih dawn a ni. Awl tichuan an la thla ruang kha an tap a zirtir te kha maw dim takin thlan lung ker kuak an zah. Hemi thlanah khian ka han lut ve tawh maw Jerusalem kan zut lawh tum khan. Chuan a thlan kha khitiang lung ker kuakah khian an zal a an ti. Chu chu lung khian an chhin hnan ta ti khian. Setana kha mang ang ka ti kha engvang nge mang an? Isua Krista kha misual tan a thi tawh a, a thihna khan nang leh kei hi min tlang tawh a. Chatuana boral tur thiam lo chang kan nihna lak atang khan thiam min chantir tawh a. Chatuan ram kan lut leh thei ni tih an hriat khan a mang ang ta a. Isua Krista kha thihna nia thaw leh ngat phei chuan chu chu ringtuten ropui an tih dawn lutuk avang khan a thlan kha a ven tir tan chu Rom sipai te lungin a char tlat bawk an chhin hnan tlat bawk a ni. Amah Setana ngei pawh kha kha Golgotha thlan mualah khan Isua Krista kha tho leh tawh reng reng lo turin a va venpui ve ni chu Rom sipai te zingah ramhuai sual te nen Isua hi tho leh tur ni tawh lo. Ni thum nia ka tho leng te kha ti ti a, a tho leh ni ngat phei chuan engti kawng maiin khawvel hi kan hum thei tawh dawn lo, kan chan len dawn tiin Isua thlan kha ven tir a. Mahse Pathian chatuan remruat chu engti nge ni kha? Isua Krista chu thianga a ni thum nia a tho leh dawn, a tuk thum nia. Third day maw third tih awmzia chuan hriat ru a ni thumna niminah Friday ah thi a vawiin Sabbath ni an chawl a naktuk Sunday ah a ni thumna a tho leh dawn a nih chu awle a ni thum nia chuan Isua chu thlan atangin a lo tho leh ta vantirhkoh chak tak a lo chhuk a thlan lung a rawn lam nam sawn a Ropuina in thlan thim zawng zawng a rawn eng a kawl pheng maiin vengtute thiang derin an tlu a, ramhuai sual leh Setana la ho zawng zawng kha hlauin an tlan bo zo ta. Isua Krista chu rawn tho ta a, ban ding lam vanah an phar chho a, Lawm ro beram ka hmu tawh e, Adama chhungte chu ka chhan chhuak ta. Adama thlah te zawng zawng, Adama chhung te zawng zawng khawvel tan ka nun ka hlan a, thihna ka nei a, thlanthim ka hneh sak tawh a ni tih an puan lai khan Hallelujah Lalpan a hmu leh ta tiin vantirhkoh chhiar sen loh te chuan an lo chhawn ta mup mup mai a ni. Hei hi i chhiar rual ang u le. Rawmbungli chang 25. One two three, Chu Isua chu kan sual avangin man tirin a awm a, thiam kan channa turin kaihthawhin a awm bawk a. A van ropui ve. Isua Krista kha kan sual vangin a thi a, thiam kan chan theihna turin kaihthawhin a awm a. Chuvang chuan vantirhkoh te khan hlim lutuk. Isua vana lawn chho dawn khan, Aw kulh kawngka tuin lu chung kha chawi sang ro ropuina Lalpa lo lut dawn tiin an au a. Chu ropuina Lalpa chu tu nge? Amah nge indona hnehtu hi tiin an lo chhawn mup mup a nih kha. Psalm 24 ah ti hian a lo sawi, Thangkamtute thang ata sava chhuakin kan nun a chhuak ta, thang chu chhe ta, keini kan chhuak ta hlauh mai a ni ti. Sual ina min phuarna zawng zawng kha a chat tawh Calvary Cross ah. Leh hei chhiar rual ang thupuan bung khat chang 70 tanga 18. Zawna hnenah Lal Isua rawn inlar a, mangang em em a Patmos thiar karah a awm lai khan tih duh dan a tawrh lai khan he thu hi Isuan a rawn sawi ta a ni. Chhiar rual ang one two three. Hlau suh ang che, kei hmasa bera leh minunga, hnuhnung bera leh minunga chu ka ni. Ka lo thi a, nimahsela ngai teh. Kumkhua atan ka nung leh ta a ni. A van ngaihdawm dawn ve tiraw? Chhiar zel ang. Thihna leh mithe khaw chahbi te ka nei bawk a. Aa! Thihna kha a kut a awm a ni a, nunna pawh kut a awm a ni tih a rawn inpuang ta. Chhiar zel ang. Mi thianghlima, mi dik taka, Davida chahbi nei a, tuma khar loh tura hawng a, tuma hawn loh tura khar a khan heng thu hi a sawi a ni. Tuma khar thei loh i hma kawngka ka hawng e. Hallelujah! Enge tuma khar thei loh kawngka hawn chu? Thihna i min hnehsak tawh. A ring duh leh ringawm apiang chu chatuan ram an lut thei tawh. Engvangin? Kan tan Isua thi tawh. Amen! Tam takin hei hi kan man thiam lo a. Sabbath ser that hmasak te te, zu han bansan hmasak te te, 11 han pek hmasak te te hnuah Pathianin min lo pawm ve dawn emaw an ti thin a ni lo. Kan tan Krista thi a thihna nen a tho leh tawh. Chumi avang chauh chuan kan chungah Pa lungawi a ni zawk. Amen. Chumi hriatthiam apiang te chuan Pathian hmangaihna an lo nei ta. A thuawi chakna lo piang ta, sual simna lo piang ta a ni. Hei chhiar rual ang ka duh lutuk, Rawmbung sawm chang kua chang sawma. One two three. I ka in Isua chu Lalpa a ni tih i tan a, mithi zing ata Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan Hallelujah, chhandam i ni awm ang. Engtin maw? I kain Isua Krista kha Lalpa a ni tih i tan ngam a, Pathian Fapa a ni, engkim siamtu a ni tih i pawm ngam tak tak a, i kain a puang ngam a nih bawk a, i thinlungin thihna hnehin Lalpan a kai tho tih i ring tak tak bawk a nih chuan chhandam i ni ringawt. Amen. Chu chu ni. Awle, chang sawmna en leh ang. Miten thinlungin an ring a, felna an hmu thin a, kain an tan a, chhandamna an hmu bawk thin a ni. A han chiang ve. Hei hi ka present duh chu hei helai hi ti ta bung thum chang nga. Hei hi chhiar rual ngei ngei tur ring deuhin aw kan zavaiin. Thil fel taka tih keimahni ngeia tih te chu Chumi avang ni lovin a chiang em? Siamtharna leh silna leh Thlarau Thianghlim siamthat lehna chuanin a khawngaihna ang zel zawkin min chhandam ta. Kan Sabbath ser that vang a ni lo va, 11 kan pek that vang a ni lo va, mei kan zuk loh vang a ni lo va, Zu kan in loh vang a ni lo. Thil mahni ngei a tih te chu chumi avang ni lovin a tih lai hi ka duh a ni. In hrethiam em? Siamtharna, silna leh Thlarau Thianghlim siamthatna leh chuan a khawngaihna ang zawkin min chhandam. Chhandam nih inhriatna hlimawm lutuk hi in lo chang lo palh ang tih kan hlau a, chuvang kan lo kal a ni. He khawvel tawp tep tawh khawina kawngkhar hun tawhah hian nangmahni thil tha tia khan in lo innghat fan fan ang a, tukin kan Sabbath School lesson ang khan hahthlak deuh mai khan Pathian thu in lo chantir ang tih kan hlau. Chuvang chuanin he thu hi a pawimawh em em a ni. Timothea thawn ni bung khat changkua kan en leh lawk ang aw, chhiar leh lawk ang. Ani chuan kan thil tih ang ten ni lovin, ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam a, kohna thianghlimin min ko bawk a. Chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua chuan min pek a ni tawh. A mak lutuk. Evi leh Adama a siam dawn khan Pathian khan sual an la tlu palh thei mihring te chu duhthlan theihna nei a ka siam dawn avangin mi chak lo an ni si ang a, Lucifer-a'n van atanga paithlak hnu khan a la bum mai thei anga tih kha a hre lawk vek. Lo tlu palh pawh ni se, anmahni ka khawngaihna in ka chhandam leh ang, an tan ka thiam tih kha a lo hrilh lawk tawh a, a lo sawi lawk tawh a, a lo puang lawk tawh a. Chu khawngaihna chu Kalvari-ah min rawn pe chawp ta a ni lo, leilung pian hma daih khan min lo pe lawk tawh a ti. In Amen em? Tiang hian lo intehkhin ang. He pa hi tual that a nia, mi rawk ching a nia, mi thah hmang a ni. An man chhuak a, engti kawng maiin thiam a chang thei tawh dawn lo. Judge khan khaihlum tur a rorel dan chu tawp mai a ni. Zel an dah ta, engti kawng maiin thiam a chang thei tawh lo maw? Marawh chu an khaihlum hma khan I thiam thu sawi rawh le, khaihlum i nih loh theihna tur chhan an ti. Mahse thiam thu sawi tur kha nei lo, khaihlum tlak a ni tawp mai. Mahse thil pakhat ka dil ang chu a ti. Ka thih hmai min khaihlum hma hian ka fate naupang te te kum khat kum hnih kum thum mi lek lek pahnih ka nupuiin a tlanbosan a tlangval dang a um a. Tunah hian awmtu pawn nei lo an lo tap tlai var mai mai tih mi sawi ka hria. Ka thi hmain ka fate hmuh min phal sak ula. Tichuan min khai hlum dawn nia ti. Chu bak chu beisei nei tawh lo ni chu. Roreltu hian a khawngaih ta lutuk a. Umm tun tum chu i fate vang chauh pawhin ka ngaidam mai ang che. A ti ta. Khai hlum tur a nihna kha lehkha tui senin a thai kawkal ta maw X kan tih hi cross ngaihdam a ni a tih kha ziak ta a ni. Khai hlum tur in ta lo a nih chu. A lawm in ring em? A lawm in ring em? A lawm ring zawng ban phar ang khawngaih takin umm ule in phar sual vek a ni. In ti dik lo vek a lawm reng reng lo hepa hi. Chu chu tu nge ni a in rin? Nangmah kha i ni. He pa ang chiah hi engati nge lawm lo he pa hi ngaihdam a ni sia khaihlum tur kha pumpelh tawh engati nge lawm lo min chhang rawh le a duh piangin ngaihdam a ni tawh tihian a chhuak thei tawh ngaihdam a ni engvang nge ngaihdam a nih lung inchhunga dan zawm that vanga ngaihdam a ni em a ni lo. Lung inchhunga mi a thah tawh loh vangin ngaihdam a ni em? Ni lo. Roreltuin a dinhmun chhe lutuk kha a khawngaih a, a fate pahnih awmtu nei bawk si lo, nupuiin tlan bo sat bawk si nen. Tun chauh chu ka ngaidam ang che ti ringawt mai ni chu. Khawngaihna in a ngaidam ta a ni. Zel kawngkhar chu an va hawng ta. Lo kal rawh le, ngaidam i nia i chhuak thei an ti a. A lo chhuak ngam tlat lo nih chu. A hlim reng reng lo mai a, a din ngaiin la ding reng mai maw? Engvang nge hlim loh min chhang rawh u. Ngaihdam a ni tih kha a inring hlel tlat. A sualna kha rapthlak a inti lutuk a. A hmelhriat pawh ni lo Lalberin an ngaidam ringawt kha a awi thei ngang lo nih chu. Chuvangin a hlim thei lo, a chhuak ngam lo nih chu. Lo kal rawh tikhan ngaihdam i ni tawh. Engmah keimah lamah danglamna em em ka neih pawh ka hre si lo a ti tlat. Nangmah lamah danglamna zawng suh, i danglamna chu court ah a ni. A hmain court ah thiam loh chan tir i nia thi turin. Mahse court ah vek roreltu in i thubuai a ching fel tawh chu chi danglamna a ni zawk tih khan va hrilh a nih chu. Nu leh pa ten va kal ve thian te ngaihdam i ni tak tak sin lo kal mai rawh an ti tak tak maw ti ta aw ni e a ni tih hian ka lo chhuak mai ang a tichuan min khaihlum dawn em tih a khaihlum dawn lo nga ti maw ngaidam che ngaidam i ni tawh tak tak maw an ti thin aw ti hian ni leh ka rawn chhuak mai ang a ti mai hian maw ngaidam ka ni ang ti ni mai e. A biangah mittui lo luang ta zaih zaih mai le. Engvang nge a biangah mittui lo luan tak ringawt? A lawm lutuk a ni. Engvang nge lawm? Hah? Ngaihdam a ni tih kha a lawmna chhan chu nia. A hma pawn ngaihdam a ni reng a lawm si lo a. Engati tunah a lawm tak em em? Ngaihdam a ni tih kha a ring chiang ta lutuk a. A rin veleh khan ngaihdam a ni tih an inring chiah kha lawmna in a khat ta a nih chu. A zalen ta. Aw tichuan ka chhuak thei lungin atangin ngaihdam ka ni dawn ta maw tih a lawm ta lutuk a, a biangah mittui lo luang a. Magistrate pa hnenah khan roreltu hnenah hian min hruai ro ka van lawm tak em a ti ta a nih chu. Va kal ta a. Thupha te va chawi min ngaihdam van ka lawm lutuk tun atang chuan heng dan te ka bawhchhe tawh ngai lovang. I rorelna dan ang thlap thlap hian ka nung ve tawng tiin a va inhlan ta tih a nih chu. Ni, engate vawiinah hian helai mi lo kal te engate nge kan hlim loh? Engate kan lawm thei loh? Kan tih chuan. Ka thi ai Krista thi tih hi kan awih tak tak lo. Krista thihna kha Pathianin ka thihna min pawmsak. Khami vang khan Pathianin ka sual min ngaidam a ni. Ti mai hian vanram ka lo kal thei reng tih Isua Krista ka rin phawt chuan vanram ka lo kal thei ni tih kha kan ring ngam tlat lo va maw? Sabbath han ser that hmasa kha inkhawm kim te te kha kan han tum a. Zing tawngtaina han tel kim ve hram hram te kan han tum a, 11 han pek hmasak te kan tum a, khatia kan tih that viau chuan Pathianin min ngaidam dawn a rinna kan nei a ni. A ni lo. He Pathian khawngaihna Isua Krista thil thlawn pek ropui lutuk hi Pathianin ka tan min pe thil thlawn pek a lo ni tih pawmtu apiang khan lawm ta a. Ring ngamtu apiang khan lo lawm ta. An lawm avang khan Pathian hmangaihna khan lo nei let ta. Chu Pathian an hmangaihna chu sual simna in a rawn tarlang ta. Ti duh tawh lohna in an tarlang ta. A ni leh he misual ngaihdamna lo chang ta hi ngaihdam a nih tak hnuah khan min ngaidam tawh bawk a, ka duh duh ka that leh thei tawh e, ka duh duh ka thah thiam ta e a ti thei nin ring em? A thei lo. Thah leh kha chak tawh lo reng reng. Mi rawk leh kha duh tawh lo reng reng. Engvangin? Khati khawpa ngaihdamna famkim a chan tawh avang khan a lawm lutuk khan thil sual tih leh kha a chak tawh reng reng lo a ni. Awle! Vawiinah hian mi tam tak te chuan he thu hi kan hrethiam thei thlawt lo va, lawmna leh hlimna tak tak pawh kan nei lo. Kan tih that deuh hlek laiin kan thlamuang deuh a. Kan tih that peih leh loh khan kan thlaphang leh mai thin ni. Kan tihah khan kan innghat tlat a ni. Mahse Isua hi kan tan kan chatuan nunah Lalpan min pe. Chu Isua chu Lal leh Chhandamtu ah kan pawm a kan thlang a nih chuan chatuan nuna kan nei dawn a ni tih hi vawiinah hian Pathianin min hriattir a duh a. Thil fel tak a tih, keimahni ngei a tih chumi avang ni lovin a tih kha maw? Thlarau Thianghlim siam thar lehna rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni. He pa hian engati nge lawmna nei loh kan tih chuan a ring lo mawle. Thil thlawn pek kha ring mai sela ti khan a zalen chu mai dawn a. Chhuak ta lo se khaihlum chu ni leh mai dawn a. Mahse a rin ngam takah khan a zalen ta ni mai. A rin vanga thiam chantir a ni em? Ni lo ve, thiam chantir a nihna kha a ring zawk a ni. Hallelujah! In man thiam tiro. Chuvangin kan rinna hi chhandamna hlawh chhuahna a ni lo a, chhandamna thil thlawn pek lo dawnna a ni zawk. Man thiam em? Kan rinna hian chhandamna a sual chhuak a ni lo a, Chhandama thil thlawn pek kha rinna in a lo dawng a ni zawk a ni. Chu chu min a hriat thiam phawt chuan sual hi sim theih loh pakhat mah awm tawh lo. Sual hneh theihna tah khan power chak lutuk kha rawn keng tawp mai ni chu. Chu chu lawm Lalremruata'n heti maia chhandam ka ni a a lo tih kha. Ka nun hlui leh sulhnu a chhui ve lo maw? Heti mai a chhandam kan inna hi Isua Krista khawngaihna vang a ni a. Van kan thlen thleng pawhin he khawngaihna lo hi chhuan tur dang kan nei tawh dawn lo. Chu khawngaihna mak tak mai ringtute nunah chuan maw sual tih chakna hi bo hlauh meizuk chakna te kha kan nei thei tawh lo. Sim chakna lo piang tlat. Zu induhna pawh tawp, mipat hmeichhiat chakna pawh kha tawp tlat. Kan chak thei tawh lo, kan nung thei tawh lo tih lam a ni lo. Tih duh tawh lohna kha lo piang a nih chu. Zu pawh kan in thei tawh lo tih lam a ni lo a, kan la in duk duk thei ang mahse duh tawh lohna a lo awm tlat mai a ni. Chu piantharna dik chu khawvel hian an puang ngam tawh lo tunah hian a a dik lo zawng khan an kalpui leh a. Isua kan tan thi tawh tikhan ring mai la tawk duh duh hi ti ila meizuk pawh pawi lo, zu in pawh pawi lo, Sabbath serh kher ngai lo ti zawng khan Setana khan mi kha kaltir leh a, ka kha dik lo. He pa hian ngaihdam ka ni tawh a, ka duh duh ka ti leh thei, ka that leh thei, mi ka rawk leh thei tih kha ngaihdam a nih nan ni lo rang reng. Uire nu a ngaihdam khan Lal Isua khan, Umm, ka ngaidam che, thiam lo ka chantir lo che. Tun hnuah chuan i uire zel thei tawh ang, a ti em? A ti lo, tun hnuah tisual leh tawh suh. Pathian ngaihdamna hian maw a mak lutuk, tisual tawh lo turin chakna min pe zel, a mak lutuk. Sual ngaihdam nih inhria reng reng hian thil sual ti an chak thei tawh lo reng reng. Sabbath bawhchhiat te hi an chak tawh lo reng reng. Sabbath nia TV en te hi maw nuam an ti tawh lo. Sabbath nia thil lei te hi nuam an ti tawh lo. Pathian hmangaihna tak takin khawngaihna in min lo chhandam a ni tih an hriat tak tak tawh hnuah chuanin lawmna in a lo khat a, thlamuanna in a lo khat a, ngaidamtu tan enge ka tih ve ang? Lalpa tan hian te ka nun ka hlan ve ang tih khan an thinlung kha a rawn chawk tho tawh a. Chuvangin Pathian kan hmangaih chu hei ni, a thupek kan zawm i tih kha a lo ni ta a ni.